ole clear tu te chibele vekule tu tu ba chuan hei kan thri takin mizoram chhunga pawh ni a khovel zau zawk a phei chuan a soi sen pawh ni awm lo we news mak pui pui kan hre sup me ka ni chun mul throm not a tleiro ram Dinpuii fel tak mai pathian tri mi le ka thiam takani a ani na thil ton kha chu kan hriat vekari noma chuan police lampang ten thu chuan ron siama hei khami a ruang an hmu na bulloka chemte pahnih an chhar chungchanga khan chemte tak tak a kha khami an chhar chemte tak tak khala khan ron posa pakhat phe chu koi ngok maya engwanga koi ngok nge ani khangte po kha hriat chian chhawa cha kom tok hop maya hemi ram Dinpuii phei hi chu leina tu le hmangai tu te an pung chhauzel me kani chuan an chemte chhar chungchanga police lampang thu chhuwa hian en taila zawen news in ron ta langa zawen August ni som sani som ni paruk ei charam Dinpuii thina chungchanga nu chuina thomek ni in lunglei police te chuan tun hnaya tual thana man ruan ni arin hlel chemte an chhar chu anei tu emo alo muto emo anom chuan an hne na hriat tir turin an ngen tin aron posa chuan helai ron soi hi chiang zokin an sir zui taila nu chuina update kan police lamten achak theiang berin nu chui na han thok meka VC tele Brunswick me hruai tu ten thei top an chhuwa pui mek bok khotlang mi pui lo chi ai lo tur le nu chui konga kan thil hmu le hriat te zep nei lawa in hriat tir zel turin kanin nge na ni tul thana man ruan ni arin lel chemte chhar chu hei hi ania anei tu hria le he chemte lo hmuto a om ang lo hmuto anei tu om ang tal hria kanom chuan anuaya contact number tarlana hian arang theiang bera hriat tir turin kanin nge ne report tu hi a ming le number thup tlat an niang tinaron ta langa anuai hian KSIO le SDPO te phone number khanon da ai hi big takin mol thuam not khotlang mi pui te han poimo dol khop maya he chemte hi tu ta nge mo lo hmuto in ni chu in chung te ta po lo ni sela lo ni tang sela kha soi hre kha chi mi lo mo soi pop mai ro ti kha karon thuron du chewa haya chemte kan hmuangina koi ngok maya chemte heti han man satli mai kha chu ani mel lo viawani heti nga chome channa na kan han manang chi te chu koi khop hianin tu ma hian kan mang ngai lo ti hi chu thil chiang sa reng ani thu di kom sa reng ani ya chu wang chun helai SDPO le KSIO number an ron da hi han chiar ve shim la SDPO number hi 8259901971 ania KSIO hi 8974362101 ten nia ta hian heron soyangin report tu hi ming le number thup tlat ani don tinaron soya in lo muto ani chon he chia takin en taula lo report fat ro chu misual hi lo tlan bawa khatianga mun hlat zo ka te local man ani phei chuan mo azia lo viau do na chu wang chuan in lo muto ani chuan in tu chemte po ni ro se mi hausa tak po lo ni ro se mo in hria ani chuan khami phone number hanon da khan arang theng bering report ula tikhan thu nei tu te malamek tu te in Dinpuii ani an hu chuina konga an tha in ti chakani ti kha hresam ula haya chemte poi azum veng vong khop maya chemte satlia kha chu ani mel lo viau mai ani chu kan hriat tawangin ram Dinpuii nungzang tele enge ataksa malampanga te ashoka an zaina te po kha rap thak je po kan hriat vekari noma khati ang khopa soi sadu tu ngo tleirol pakhat ve mai khati ang na sa suwa samdu kha chu engang mi nge ani minun rong takani ti kha chiang phot mai ani chu atira khan hemi chemte thalak chungchanga hian hai nial na te khalo mana atherin hei hi an chhar tak takani lawang han ti te therin ani lom ti te omani chu hei Mizoram police lampang khan thu chiang anon soya khami arwang omna thlanga an chhar nge fit som vela hla om an chhar nge khani tin anon soi ani chu in hria ani chuan mo lo soi ula heta amul thuam not khami ruang omna bulloka mu ani khodang dei kha chu ani lo melang reng khom maya ani thu thei tho boka kha chu thu nei tu ten an chui chho me kanga heting ang chi a hian kan thil kan lo hria te mo
soi ngam lo ang chi hi kho le tui thani lo na mo mi do zep na ani ti te poi kan hri tanga ya thudik enge bo kan hre ni chuanin thudik ani chuan kan soi pop mai tur ani chon helai ron pos si chemte chhar chu hei le kan be di le mi puite au o hria a kan hu chui tu ten din dini boral chung changa ma an lak tharna hi thei to pa troi om le chong trai pui zel hun ani ta a heta thu chhuat siam ani ang hian a report tu te tan engma hlo om a om lowa an ming thup tlat ani tur hi ringamin bengwar I chhuwa zel hramang din dini tharau chol ha dam theinan le zoram adam theinana ke pen chhuwa hi kan mo phurna ania kan hmalam nun a him zoka ati sual tu man chhuwa ani huna ham tan kan ni ve lo nan kan thil hriat ruk te nu chui tu te hne na thlen hun poimo takani around tia poimo khop maya deni henti naron posania kan hria ni chuan in china kan soyang khan mo kan lo mu fo to ni chuan hi tu chu mi te chemte ngei chu ni kan lo ti ni chuan ni engma lo tu rom lo ani thu nei tu te hne na khan phone number aron da khan silvat report vat khan ni maya chone chemte hin en chiang taula a zoom veng vong khop mai hemi enge adom na eng phai hi chu ngai zoom tha veng vong takani ya khoi mola ya han vid don tai la thinga te po han ti bur don tai la tlum thoi tur khopa zoom hani ti chu chiang ve woni chona bulami po hi he a thir hi that mel khop maya khong mel khop maya enga thil han zai pop pop nan te po khan a thir hi a khong mel ve walan dana chuan chu he chemte hi forensic lampang mi thiam te khanin an examine me kani ya result hi hriat te po hi cha gom khop mai mi dang mi tam tak hianin hriat hin cha kani a in zo me men kung kayem ti thleng khan hriat an cha ka ama ro chu mi pui ra kan hriat tur chin kha chu thu nei tu te hen aron soi zel don ti a khan lawin ngat ngam le ta ila he tianga chemte koi ngok khopa mo cheman mangani chon an chem man na kha chu thil na mai lo takani don ti kha chiang rengani chome zainan me kha chon chem koi ngo khop chon tu ma kan zai don lo ti kha chiang reng boka thu re tu te an hu chui mek te mo chak zo kan chui hena turin lo back up tu khole tui tha Dinpuii tharau po ha dam taka achol theina tura mi tangkai takha kan ni thaiani ti kan hri tanga ane chu ti rolin kan thil hria te kan lo zepa kan soi du lo ani chuan thil engemaw mo hemi chem nei tu hi kan lo hreru kara kan soi du lo ani chuan thu nei tu ten milna ron zong don tho milna hre don tho ani ti te po kha hre tharila khole tui tha kha ni har lo ani thu dik soi mai kha ni chuwa chon bol thom not khotlang mi puite laka hianin thil tam tak mo he thil chui zo zung ani thene tur hian thil tam taka in ngat ti hi alang renga ni chu enge in mudan mo hemi chem chung changa hianin hei chem sathian ni lowe he thila hianin he chem hi manani ngei karinga ni tia soi he te po khanom thluwa chu te po chu in ngai dan te lo soi ula tleirol ram Dinpuii class 10 zirlai chawani khati ganga rong taka mo soi sakrep tur khanin phu lo ngoi ani khating angkha engwai nge atorbi kang motor big na san tur kha anei thlor lawani ti kha kan hria tanga ni mu dan theu te ril ruwa tho dan ate kha comment la ma khan lo soi le sup te u